khub langa bai zodin sanga zote ka thian pa tona nia do ta soi chu ka ring lowa kei point ka mu ve ni kalano pangbok nen zan tam ka mu thelo pha hiala ngai thla ka nom jok nan keima tonangin karon soi mayanga akum takha ka hretalo zan kha chu thian hawin kanin mu khoma kan thian pa pakhat chuan kan huana zong tra khu lawangu hatia ka thian pa pakhat nen chuan kan o maya midang chuan an du ve lawani keini du pathum chu kanin hrat phur to khop maya kan phulu tu wa nge ni zan kan hong tur te chu kan che sual reng maya tu mai ro intina kanom lem lowa fiam thuwa kan lamaya zan kan han ho chu alo tlai viau to mai kani te na pen lu kwal tum kania lu talo chung katlang chho par para in ka thleng chu ka chung te chu alo lameng veka kapa ni na chon ka dila kapa chuan arem ti lo khop mai ma se ka di lui ta tawang chuna phalta ni zukphim khurula zong tra lo hi che chula ulania tin min cha ni ka phur to em wang chuan ka ngai to zui lem lowa atu kholo war chuan ka phur to ngai maya choi khama kan chuak ta ni a hlavak lawa kem ni velania kan culture chara dar som le som pakhatin kar vela kan thlenga mezuk pain kan chol khomuanga kan hadam ta ti chuan ka thian pa chu lon ta ni a hnuaya kan lo changa akunga sangim ema akak puya thlen chuan mau mangina hol thajung jung maya anuam kan tingei mai thlia tholowa are rui maya ma se thil magdu mai thlengta alon tirpo khan kanin bechar char thawa tuna kan han awa a hre thei tatlat lawani chu akak puya tang chuna lon chho zela keinin atla kan hlau si a mingpum me bin hoi tam takan nawa orol top topin kan nawa a hre du lo deran yang tin kan aw to lowa ron chuk to tura kan han ti po chuan alon sang tual tual tamai si ani han ti vak nai na kan hrelo kan pahni chuan kanin ena amakhle mai kan tia kabula om hi au pa berania zong tra kung alon tura kan ti ber chu kabula mi hi ni ma se kan thian pa hian chu tlata wang alon kha nia kabula thu ka u ti maila ani chuan to sul kan tok don ani atita ni chu bedong tak chuan ka ding ringot to awin om zia nei to lowa kanau buai du to lowa sang taka chuna dinga a hoi wang wang mai hetianga kan ko hriat theilo po hian zong tra chu alo reng thawani hetianga aum chung hi dar kar don ani to ome kau chuan bedong o tak hian engtinge kan tiang le ati chuai rai mai acha sulang ti kan hlawe ma ta khan lo omla ka han lon chilange ti le kalmai chu tumta engtik lai nge ka chet ka hretalo ngoi te atop nan hoi khat aw leila ana hriat lo chuan kan lon mai don nia ka ti tawata ani po chuan ni e tin kan han aw le ta ni wa nei thak tak mai na hreta hlau maya kalwa han lom takem kau chuan lo chuk toro a han tia a hriat thiam lo hmel khop mai ading renga hmel chu ngun takin kalo ena mishing damlai hmel reng ka hmulowa ma se asangi machiang takin ka hmu theilowa baka ka thian pa ni miawa thitur chang ka da phal lowa har chuak thut ni om tak hian aron chuk don ta aron tol thata hrut hrut maya chuti lai boruak om dan chu ka soi fia thiam lowa thingkunga sawa ram chia chia te chu an thlok dar sung sung mai bok thli chu aron thobuk buk maya kau chuan harang taka lo chuk wat turina titani ani po chu aman mo ti chu hai ro ani lowa akak pui tanga fit som pahniemo ai sang vela omlai chuan haral na taka tang hian thil dum lian vak lo hi alo thlok wang wang maya kan lo en renga kan thian pa chuan amu ve lo nge amu lo der jok po ka hre thiam lo kan lu chung zon vel haron thlen chuna lian em maya chu vele kan thiana chu a tre tuat maya aron tla chu kan muta mai ni enge ti tur ber hrelo chuan kan lo en reng ringot maya leron thlen chuan tong zui thei to lovin a tho hok hok maya miron mel run mai le ngal a mel chu adang lam vek maya kau anen chuan kanin ena kau chuan
amak hle maya tina phun su maya kan watlan pheya kan han bia min chang to lo reilo te a chuan thi chu ani tamai ni ke chuan kan zong tra lo sa chu munzol arwal rem lai a chuan ka da khom veka kau chuan ron kowa ka chuk thla chu zon chhote ang zong tra bula khian zon chholo lo anga tia kan zon chhota ni kan thu ren rona she mel zet hian tuimo zok zok zual kowa kalanga ya hetalo omnge zual kowa kalidu min hantita ka she ve ve khop maya ma se chan nge chu ngai sia she tak chung chuan ruang lo ompui chu ka thlang ta ni a nu re lo te a chuan zual ko chuan min kal san ta a re tlok tlok maya ruang lo la tur nga pa chuan me juk te kan siama ka thut wang wang nuwa chuan kabula ruang chu a chele shrut thin ni hian ka sia chu tianga voi engemaw za tom nuwa chuan hlauna chuan ron tham ta ni tlan na tur ka hre si lo ka pia khiang kung lian tak phena chuan ka biruta ruang chu ka in thlaringa minute nga vel ani to ang tia chuna ron tho tamai ni chu ka in ngam lowa a hnuwa ka pa in le chuan zong tra bula chuan alo thu ve chi abok zong tra chu a thlang ta le bor khatala hei hi zual ko pa ta tur tin a sira da karap lutuk ka in thangam lowa a hnuwa chuan hei hi khiang phena biro khub langa ta tur ati tamai ni chu kamang ang tak zet to ni kahanin ena ka khub chu alo lang the ni nge ani ang chu ka thu mor bok nen kaum dan chu aron soi chat chat thei sia ka hlau lu tok chu ka tre chu kang ti ka hlau bok sia ama ta tur ta chu a thlang vek mok mun thuma chepa ka hria tur nge hian alai mi hi keima ta tur ani hi hatia a thu soi chu ka hre chiang kher mai le chu tianga zong tra a than zo hnuwa chuan tongpa ngai ai ring hian e khaya khi ta khi min zon tu tur ten ron kalani khi kamuta hun le ta tina mule mai ni ang chu ruang la tur ten lo thlen chuan ron au ta ka hlo ema wang chuan chuak mai ta lo chuan ka en thla phota ka fia hnuwa chuan ka chuak thei ta ni zong tra chu da fin ve kan tuma ma se ka dang thei ta shama mithipa ta tur kha asangin kan kenga kan hota ni konga ka u chu ka pot dinga a hnung bera kan kal dun ta kan boruak ton te kan in hril ve ve a ani pona tong lo bi khau lo kan thom ni si lo chu kan hnunga hena om ve reng maya kan kal chak sau sawa khuwa kan lu trep tia hian kan thian pa thita nge mai hian ka hming nge mai chomron kowa milong hak ve deu aron di ni chu kanin ena kan ma kalte chu kan pel pheya ammalama kan kalta ni kongpui kan thleng trep tia hian tuimo hi alo chukla heti lai hian a thim to ni kan chho zela kan maron chuk chu kan han mu chian meu chuan ka au chuak thot mai tu dang ni lovin tu na mi thi kan zon lai nge mai hi ni tlat mai ni chu min la nui zui le nga la ka tirila cha min tham kher maya lumen nga ni ya hemizan hian rin lo tak mai neng ma thleng lowa atu ka chuan a thla mu ni in soi chuan tam ta hle maya tu te mo chu alo tlo kwal ani ome azana chuan khohar in riak turin thalai te kanin huya harinai te chuan kan tam phian mai kan muta tanga re lo te a chuan thoma om tran ta ka ton hnem to nen ka hlau ve deuh to ni ngei turani kein lu khuwa kein hongam to lowa ka thlan hluam bok ka thian te chu an mu hil vek to ni yang kein hongam bok si lo hemizan hi chuan kamu hi lo chiang kher mai le atu ka kholo war chuan in riak zong zong kanin kau khoma tuma in pu chuak lo turin min nge na tuma in pu chuak kanam lowa hemizan hian keima chawin ka hrie mo ka ti kha alo ni hau lo mai kan va in kan lo hredeu vek chu lo ni in kan hu phurem em maya zan po lo thleng le ta kabula ka u to sual kan to upaber ka u ka ti ta kha mu ve ni kan mu thian alo la ho ve lowa ka lo ching ve se kan yang chu ka har hlol maya ka u chuan mi lo thut bet run maya keini hi in fiam na sa thin tak mai kan nia mi lo mel run maya ke chuan thote i rut lu tuk ka tia
wana chi ni lo hi katia ani chu ringem em mai hian anuya kabulami te ka ena tuma har o manu mang box si lo iu kani tak tak amo tin anui ta vak vak mai ni chu kamang ang lutuk chu ta le ruang la tura zual kawa kalai khan min biruk san velamo konga khan enga tinge min nga du mi alo tin min hanin siam chiat khum ta ni chu ka hlau lutuk chu eng tin nge ka ompo ka hretalowa ka har chhuat chuan milo bial tuau mai chanchin min zo chuan ka soingam si lo heta tang hian a re tila ama tak mu tur om talawani thom chu thani vel thleng oma a hnu dai a re ta ni ome reng dil daya la si bai lal ro sang a sai lo sang ni som pakhat kum tir lam khan kan thenom nu thloi thar lam takhian baikin kan huna zuklang te ang bathin ka duwa hatia sikul kan la chola wanga ti dorem em ka nei lo boka wangin ka kalpui ta ni khothang lama kal to reng dil khuwa paltlang to chon kan hreve kanga an kholu dona thlan mola oma waiting set nuam taka ombok tun lo holo se khothanga chuan reng dil khuwa hi ram hoi le la sitamna an soina satna khuwa nia an thlan mola po hian la sei hi an mu pho to ni ome tluang takin kan tlana reng dil thlan mual zona muang changa kan tlan lai chuan kongbula waiting set lam chu kan hoi pheya nula pakhat ti satwar ha ponfen war asena trial samtha niang mai hi min hnung chhon zong na thuwa ke chuan thobeng fe mai hian iban khohar om vea thutpui nga em tin ka ba au fiama min chang mi alo khuwa kan tlan pela kan tlan thui le fe to tia chuan kong sira tik thing an che khom chunga chuan min hnung chhon zong bokin me che pakhat hi lo thuwa kan hanen chianga ni china kan tlan pel tak me chian en khan anin cheina le samsei dan te chu ainang chi chi mai ni chu ka me che phur chu tre thot maya kanak chu nazeta si pain oi tlan chakro ka hlau lutuk ati tamai chaklutukin ka tlan ngala chhun kho en lai ni boka ke chon ka hlau te chiang nowani zana chhun lama kan thil ton chu ka ngai tu le ta ka hlau lem lo a tha ve reng renge lasi ka mu ve ta e ka ti ta vel mai ni ram huai putar le ram huai nula bai via try te he thil thenga hriat vele zoram heral chuan hl chan tluanga lungleira se feng chu a che nei na len chilin a thil hriate chu he tiang hian a soi he thil thlen na hi rei deuh hlek towa ani tak hi chiang faka in zialan lo wangin a in zia kang ang hian karon da mai ange chante hi thotan ni khan lalnu tuya baikin akala chonhu dar khat le chan ve vel khan lo let lein rang te kem ruk vela a thlen mai na bike churi thle maya side glass atangina han en leta anunga chon putar ha po nei to manglo hi alo thureng maya nunglam hoya a han enero chuan engma mulowa side glass atang chau chona mu theiani chana chuan khoilai ngen thlen to di putar chu zota ani po chuan a hriat bik lo thuina lo chang ve mai bokani heti lai tho hian anu puin aron phone ve boka chante hlau deuh chu bike atanga chokin atong trai ngala hemi nuwa hian ami phor chu a muzom talowani aron hozel chuan pachang thlen ma a bike aron rit le chu makati hle maya first gear a po ngai khopina rit ni na soya nunglama han en le chuan nula mel thadeu mai hi mule ta ni hei hi khothim nulama ni towa side glass atang mai ni lovin atak takin a mu ti a soya nula chuan chana hne na chuan lalnu tui hi voi khatma aron tlo to su kan ta ni hi ti na hril nin heral ta hril bok chana chu bike atanga chuk lein vanlam hoina ban pharin mitui luang zoi zoi na tong traya heti lai tak hian evan upasi do chunga point aron phona a thoma hriat chuan ano tong trai pui ngal tur thua hril ta ni atong trai zo hian launa na satakata chan chhoina omti a soibok heti lai hian bike pahni lokalin chana chu alai an tlan tira lungle tangin thilom zia hrein pukiana forest aro chuan chana ngai ven tur hian taxi tir thlangan boka taxi lo thlen hnuah hian
bike pahnih te chuan kalsanin he mi te hi an hmu leh tawh lopa pathian van tir ko ni ngeiin an ring ani keimi ni thei tlat bai endi ke zar zo liana kumtam fe liam ta khan kapu te khuwa ka zin thina khuwa tanga hlaveng bonga marcha huan an neya an ria chil deuh chot thina ni ramwa le luidung zo hi kanuam ti zong ania hemi tumpo hian marcha mal turin ka fe chuak ve thina ni khat chu kapu chu anom sam lo wangin an thenom tlangwal ka thian pa ma hruai nen kan fea kan kal chuang main kom thlang pa pakungan kamang khong kha kar khat don vel lovin kariala in man chuan lo velula alo delani chuan kanin sem don nia tia wangin kan phuru angreng khop mai marcha mun kan thlen hian pakhat hian kapute marcha alo malmol mol lai kan phoka min mo chu atlan chheta vak maya ma hruai chuan kan venga thilak mangani kha hatia kela chuan asim deuh nan wasa thel deuh zuai te katifiam thuwa thutaka laina wa zui ta tak peka khaya hani hi a them tloro sia awasat fu takang ti lawin ka zui veya ma se ka phak talwani amun kan thlen hian jingdar sawng pel hret chawa chaw kan fak nuwa chuan ma hruaian thian pa kapumanuam lo e mai ngoi bo pui chin in ka hrelo hei zan riangai hmel sia nang mai ni riak ngamangem ho mai thain ka hria tia iriak ngamangem ati deuh khera wangin ngamlu toke thian pa ni e min kirsan maila innama damdoi te eila I thawe mayang katia a ho nuwa chuan marcha chu kamalta ni tlai thim don ruaya chuan pakunga mangkhong chu ka hanvel saka washit pathum le sakhi tuai alo del hlap maya sakhi tuai le washit pathum meu chu rinai ni lo khina mangkhong ka chuan zo le meu chuan khuwa chu athim rui to mai a mun hi tlak deng lamani lo wangin khuwa chu athim ma ve renga tham ka thlen nuwa chuan ka saphur chu matin chuara bel le dol rep chu la thlain chingit le ngate rep tlem nen ka baya a min nuwa chuan khurianga chuan ruak chuakin chaw ka chhuma tin men se ko pain washit pakhat chu tham kia korte a ka puamol mol bok ka puamol mol lai chuan pakhat kalam panaron phai fuk hlar thom ka hriata wangin karing tun ha pain korkam vel chu ka menin ka chhun kuala mi pakhat kalampana tuiron dai chho ka hmu chu zan sanga man turan ni ringin ka uk sak hran lowa ka kianga ron thlen ma chuan korkam lama chuan aper chho nol maya ka ngai chu a tha chi alawani kariana tur thlama ka chholai hian ka hnunga tanga min zui tu anom tlat maya ka le hoile thut thina ka hnunga mar chakung te chu an hing le loi thin sangarani karing ta berani thlam kalu hian ka chaw lo min fel towa changel na chaw chu ruak chuak lein ka washit sa chu ka chhum le ni mela min lo boka ram karia ka kati dan pa ngain bati enga ram huale thasang chanchin bu ka ipuyami chu phorin ka chiar mol mai chhun lama na thok ka nia wangin karil chu tram viang maya medang ka nei tho boka tin mi zo pa cho bar dan ngatin cho ka kutum tia leng long chu ka han nuwa ka ko jung chalin ka han hol kuak nuwa dol re bai fian pui khatin ka tleng thale puat maya barlinga le ka kai no puar chu ani tareng mai ka khamfel nuwa chuan ka sakhi le washit chu taplama ka son pheya jingma taka ho tur kania wangin mutma thain ka hria ka me chhum po min zui ve maya chu wangin kamu zui ve ta ngalani kamut no kamut thil ma sia chuan ka thlam bang chu aroi nek pur maya ka ngai thalo chuan kamut na kianga vaimim fafu chuan ka voma ama ayana sale thlam ban hing loi khopina ron soi tamaya mani ria kania wangle engchi ange ni ti ka hriat lo wangin che thove wak na chi ni chuan ka hretalawa tin athom po are zui ve ngala wangin kamu hil zui ve tamaya ni thang khat ka chinga nge mo kati thlam hnuya thil ri rokin min kai tho zuk maya ka o then pain ka han kho khara are ve mai bok ma se
armuan soyang deuh hian thin kamuta hau lo maya tham chuat dap chu dim te Kevin ka hme na chhun pa in kan bi dak ka mai rang trial deuh ruan mai hian tham chuat silek lek chu milong mel chhorun to hi lo ni aranga kata bon chu thlain ka thu chuak hlol maya han mu thil na chi zia zang ani talo achanga bel yak ri lup le saru khel ri bup ka kheta wangin sakei ninge akanga ya me na tap kan chhun chu bel mu tur chu alo om to holawa tin ka sakhi po jingdali vel oma chuan le beng ri dup pa in tham thanga marchakung troi buk loi ho chu ton ri sunin a thom po chu are zui ta nga lani jingkho wa nuwa tham hnuaya lutin ka bel chu ka zukla apia deuh hlam nga vela fa tuai ro tua thinga ta na kan tian khom na hmuna sakhi chu khel he khuam hin alo om reng mai ka phur kain rem sok in lampanin ka hota ni pasena hei hi sakei soina ni kutnei hi ala an soi thina wangin ka bel chuan lai le sakhi suan thla hi thil maka ka ngai te chiam lo nima se thil mak ni ta chu khowar chian hnuwa sakei hnu ma mu turom ho lowa mihring ke hniak hlira thlam hnuai le thlam luka alo khat vek mai kha ni helai hmuna hian sakei hmu anom zau mai tin tu ti hriat lo pa pakhat a khosa ve thin niin kapu hian min hril fo mai bok kan khuwa chung ko pakhat thil ton mak ka thuran soi tur hi kumsang kha zakwa som ka chhovela kan khuwa chung ko pakhat thil ton ania atong tu chung ko te po tu na hian pathian zara an ladam veka tin an thil ton hi soyan phal lo ka zot lem lowa an mani mingte tidang lamin kran soi top mai don ani ngai thak anom jok nan le ngai thatu tan a boi thak lutuk lo nan an chung ko pa bera karon tang mai don ani kanu naw hi mi pa pathum le me chia panga lai mai kan nia ke hi au pa ber kani thingtlang a sei lian thingtlang na tho bak be sei tu nei lo kania wangin nu pui ka nei ma tin in sang chang tho tur kania wangin kum thung zen zon kan nei nuwa chuan kain dang ve ngan mai bok fa hi pali kan neya an kara kum ni ze na tlani kanin dana tangin kum som chu alo liam ve tareng mai re thei te mani la kan fa te helung del lo thing del lo na po lo thang lian ve zelin tuna chuan an mani inom tlei rual ano ni ve ta der maya hun hi awahan kal chak takem kum ni thalam ma liam le nuwa chuan mi te oron chung kwa kan ni ve der to ni kan chang chiat lai nun te ka ngai tua lung te lam leng viau mai fur pui kan kaya khuang ro puin ban zai rel ma su se lo lama kan bu le balte chimral tuma nim pong tual te mu chuan arwa le ral te chu do thiang lo mo le tin arwa sur ka ra chon lo lam chu ka pan le nge thina tum khat chu tu thonei khama tangin ruwa sura lo lama control to nen ruwa chu dawin lo lama chuan kan nu pa chuan kan fe liama ni lengin ruwa chu tamlu tuk lawina tla kan nu pa chuan kan do ni leng thak mai kan hu ne le maya tlani tlak dona ruwa ya chuan lo tang chuan kan howa kong zat ve kan kal to ang tia chuan kan nu khuwa chu aron sik wak maya kan nu chu poin man mo tak chuan kan kalpui ta ni rewak lawa chuan kan nu chuan pa ka je mania kalkadu tin kapok na ta chu talpi ta kan nu chu muang changa chomin khothim fe nuwa chuan khuwa chu kan lut ve ta ni kanin kan han thla kanin chu pon lama aloin do thriap maya kongka kan honga rong aloin bol haulo tap meila chu alo dai vek maya kan nu akhua siknen ka thin chu wa hanrim takem meite chu chemin kan nu chu ka ai tira chutia kan boila chun kan fa te pon ron ho nak naka ka thin rim tong khong bok nen ka fa te chu ka hawa ka oki poring viau mai chuta au pa ber kum som pani mi ne na chuan khoya nge in len tin kan zota au pa ber chuan an thian te na an len thoin min changa rong te lo bol ta cheu fe online ina om tur ti weng zat nge ka soi kan ti thak thaka au pa ber chuan pa
mani tang khan kanina hian mihring mak pui pui hian ron kal thina an hla om thei lutuka atita ni ke ro chuan ka oi sak du lem lova voi khatma ching to suang chau ti le an kuta buak dan dan chu ka ruala no pangang an ni boka an trap ve bai bai mai atu kalo nia kan nu po dam thaveu to nge zinga chuan thawin rong te bola tuk thuan te kan ei lai chuan ni eng po kan mu ve ta fe tur chuan ka in siam sok soka kan nu po chu a in siam ve ngal bok nui voin chu ha dam photte inat bel le nge kan tia kan nui ro chuan kan thlai hmuna ni me mai tina in siam luya kan pahni chuan fe tur chuan kan kal le ta ni kafa te bula chuan tlaya mai lo chemula tuilo chuang chu lo leng chuak hau to suang chu tin ka cha kan kal liam ve ta ni ni lenga hlo kan thlo hnuwa chuan tlai lama chuan lo sul ho hun pa nga ya kan hoa in kan thlen chuan angai te in kongka chu pon lama chuan alo in do le ta kongka kan hon chuan kan thuk chu alo la lung vat mai le tuilo in chuang chu a so chu dai to ti po hriat hle maya ka fa te chun ka thu soin oilo wang chun ka thin chu arim ru hle maya khothim rual vel chun ka fa te chun ron hota in wa han lulul ngat ngat vele tin kan hawa ka thinari me ma wang chun upa ber chu nalu tuk lo chuan ka bole nge nge zanria kan neya zanria kan nei lai chun upa ber chuan pa tlaya hian mo kanina hian mihring te tak te te mel ra pom deuh deuh hian ron lut thina kan hlau thei lutuk kan lulul wang po ni bik lo kan hlau e mani atita ni engma chu ka soilem lo na in ka oi hran lova atu kholo wara kan nu pa bok chuan kan fele ta tlai lo sul hon hun ma te wa chuan kan hoa in chu lo in hongin kanu le pa ten ka fa te chu an lo om puya in kan thleng hlot tia chuan ka fa te jinga upa ber chuan kapa ka thu soi khai oi lova hei a pu pona mu ve lo ma lo tia kapa kanina a mel kan mu chun engkim ka hrezui ta ni in ring ni ni in kanu le kapa te ho kannu le kapa te ho chu lam hnaya chu me lai nan kala chomala marua sa tin chonu her hret vela chuan pona nang ka hlaya nang ka hlai lai chuan in chung lama bungbel te ri chu chu thom chu ka hreta in chung lama chuan ka tlan lu ta in chung ka va thlen chuan mihring hmel pu ni si ma se te reuh te ni box si hi an lo om chau mai ni chu thinrim ofiak thak chuan kan hawa tuwer lama chuan tlan chuak ta ni he kanin min chen pui tu te hi an ngalang reng hle maya voi tam tak kanina hian thom te ron choin kan pui fanau ten an hlau thei hle maya chung te ni wang chuan kanin chu thiatin hmun tanga kanin son taringot mai ni